Ole kan lo let leta ka video te minlo like saka minlo subscribe saka zel turin viewers te kan insom mol ni se at subscriber te po minlo view sak ringot lawa subscribe button te le notification bell te minlo me sak turin kanin ngen ni se tlai tin ronda zel kan tum non ni ole tuna chuanin thon thu lama kal le toila mi pasal Zunah chapter 3 by MP Mar Cheer 2 Zarzawa Voin hi kan veng football tournament final khel ni ani a in vengei tumin kan in puat cha a an veng ni ve lem lo ma se mai ka po ni zan lama khan ka som ve a aman phot chuan ka som na hi min nial ngai lo chun lama in khel tur ani awangin dora kalma sapotang ti in ril ru ka siama voin chu tran anaboka kan kal ve nge yang chutro an ron som pheyang chenga loin ruam man lao chu som na omoi tak chu kan harangai tlat chuan lam eng emo siamin maro ta chu kan har fel theya rilru ero anom zan lo dar khatarik meu chuan mai kan nen chuan kan dora coffee te inin kan ti tui viau mai engemaw chen hnuah chuan dor te kharin khelmol lampan chuan kan in thur chuak ve a cricket te kan han la fela eitur emaw lein thutna rema chuan kan thu ve ta wang mai veng te in khel en kan ni boka tran ana in kan auring thei ngot mai akha tokin mai ka chuan thlamin lak sak sek bok ma se ko om anuam fam kim theilo katana in pe em mai te ka phatsan miau si a ka hoiton deuh seka ma se tu ma ka hmulo second half antana tanga rei vak lo nuwa kan hnung lama tang hian lungte hian min ron vom le thina ka hoi chawa tu ma la chu ka hmulo akha to khian min ron vom le thin kan hoi zau dewa kan hnung sir lama chuan an pathumin an lo thu khar mai ka phudeu zok ka chalai tak zet ka han nui sok rengota tingina awa ang reng viau kan thutna bullshit all a an mu rual chuan an ron in son thadiala do he nu ka man lo iti ni lomi min kwa kun tak noka engmala chuan ra si lo chutia kut tho mewa ngam tlak taka min fiam chu mai ka chuna lo ngai thei ho lo chuni in ka bana min kai tholo pa min hnuk lok loka mundanga min kalpui ta dai mai an thila hai hlom ngang mai mi tamna ani boka min enjoy tu po an tam ang kazak kher mai ka thinrim ve boka akut chu ka the thlak saka thunna lo om na sabera chuan ka thumaka a mela thik na le lung oi lo na in kop lo lang chuak chu ka hmu mai lo mike min ti zak khop mai thilom zia eng ma hrelowin zak takin ni siama kom lai reng po in ti khan ngam takin an kwa bor che a amit meng chu a sen ran mai ka thian ve ngoi te tun ma tanga kom an ni thu te thinrim takin ka soina in angai dan ani lem lo tok tu ma thian te an leng lo ti chu ka chan na hmu ani top mai si lungoi lo tungin kan in thla pha hiala ka thian te hi ka thla tham theilowa mai ka po chu tiang bokin boite voin thil senga wang khan min hrethiam hram ro thinrim thut thi ka nei thina midang ta ni tura ka ngai tu che po hian ka thin hi arim thei hial nia phone a po o chu amoi na pa tak zet thinrim reng alang theilo azuna hian ka wai ani berto rei tak in be in kan in mang tha a ka ngai ngoi ilova in zep rei thei em maro ta message chu chana har khop mai ka in zep po ni lo in la redon tawa ke ni chu len po kan ron leng ngam to lawang overview su mai ka wang hian ka thian te hi ka thla don hleinem chu mang tha phot le dik tak chuan kom hi anom lo mai ka la thik thu chachi lo ni bok nen kan bo rok zel tur po ka si lo boi eng lai ma po hian i phone i met reng mai ruma in khung reng mai boxi enge mo iti zo zai le chutia kanui min biak lai po chuan mai kanen kan in uis mola naktu ka an khu a ho do na wangin in lu a nge a thom hno te siam pui tur min soma ka nar lo chiang kop mai a in te fel fight tak mai chu ka voi khat pen lu na ni a anei tunu ang main ka ngam pangal ema ti tur tu lang ang te ka ti pui zunga a thom hno te aken tur te ka the fel lai chuan ka hnung lama tangin min ron pom thuta khuma chuan min muta kabula ron mu ve in kan in ku vonga
ka lungte che hial zo boi ka ngai ngo tang che mic tinge dam chung in then tur ang mai ai chonga a hui chu ka kutin ka hupa ilo ho le vat don alom ke ni po in kan ngai via wang che kan in bereng don nia o ti in a o ma chon lung chim takin ka bei le a khuvela hian engdang ma ka mo lo ani ber mai khuate alo tlai lam to boka ho turin ka in buat saya ka mai ka chuan pon kong khar bul thleng min ron thla a in ngai le in thalel em chungin kanin mang tha ta ka kal mai tur min ron pot let le in ko vong lai te khan du om na khat avani te lul em vo in chu ni arai tak zet mai ka om lo wang te poni ma na chun hulam dar ni ari to a an thlen to ngei ringin mic chu han khola switch off a in titlat mai box si voi tam ka traya dar thum thleng point ka khol tlang theilo ril ru thalo tak ka puwa an ni hi an cha sualta em moni le ti ringot ngai tu chuan ko om hle thei ta haup lo mai ril ru nuam lo tak chuan kan in lampanin ka ho a ka in bual hara cho te ka ei kham nu po in mai ka khole mo message mo reng ka dong lawa are hian are wang mai ka manga van ang te lul em ka ti tur thelo chuan maro ta chu ka vet betangota ka ril ru a ha tak zet mai ka hi vo in a chho atangin min la ron be mi lo switch off in ti char ti thu chu ka va thila lungai su aman huna aron khol mayang che ti in min thlamona thudanga pakain tun lai in van re em tinge in ron len ngai lo ti in ka zota min chana chu chiang fek fok hle ani kan leng ve to lo ti chuan a hril fia chiang ngei mai chumi zan zet zong mut har ngei mai ka in leton sega mai ka min lo biak kun ka lo ngai chang renga min biak ti hun reng om thei si lo ka mu thei lo chuan ka khol le thina switch off alein ti reng box si sana ke na alo tlai to kop mai dar khat le achan ve lo ridon reng to mai beidong tak chung chuan muthil tumin kamit ka chinga kalong mu hil ta renga karum tuk ver chu ni in aron chuna chiang lo ruai in ka hara mut ka kham lo tak zet ma se message tal alo nu chia lo mo ti in kamit fia lo ruai chu ka han noya ham bai chungin ka phone chu ka ona mai ka message emo call reng om lo ka thina rim hlur to mai he pa hian min lo bum reng jok em ni ti te chu ka ngai tu na aron khat ngal vek mai ole ka ti zong kha tun kan video tan ani ria ziak tu hian in engtin ya zia chu ka hre che lo na chu chang hian a toya chang hian a seya chu viewers te po min lo hrethiam na kan ngen ngal chu ni se